Thawhtan zan thala Inkhawm pathian zar le Hruai tu te zara ka Hruai ve thei lo maya ka lom hle mai video ro karon upload lai shet in po cha ngai ve sia han Hruai don meu chuan engemani boruak hi om ve thina upaviu to mai la zam hi om ve tlat I zam min han tia dot soya ka zam lo han ti ringot chi la ni si lo zam hi hrisel in po cha na that chuan zam hi thil hrisel takalo ni content kan da zelanga ka video te po kin upgrade chover chat tura ngai la kan danglam na hi mi ten an mu ngai ama ai khan ka fel chuang mi lova ka tha chuang hek lo ma se danglam da chu ka nei ni kan danglam na hi mi ten mu se ria se hey physically pon ka danglam ta mo kan ti deuh chung mai zanin chu soido lowang naktuk zana kanin mule don ya ko ka min ngai thlak saka wangin ka lo me